Mizo Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tumah hian Mizo pachuan awm tak mai mi tam tak chuan kan hre kher loin kan ring a, Pu Lawrence Rothangpuia ani hi Armed Force Headquarter Service atanga bang ta a ni a, a ban dan te hi ngaihthlak a nuam em em mai a, testimony ropui tak mai a nei bawk a, a chanchin ngun takin lo ngaithla ula ngaihthlak nawm in tih ve ngei pawh kan ring a, chutih rual chuan Pathian lamah malsawmna thar in dawn phah ngei te pawh kan han beisei a ni. Umm zawhna kan a inzawt nghal mai anga thuhma nei duah lovin tha awm e. Ka pu, i pian leh murna te hmasain min rawn hrilh ve ta che. Lungtan kan nia tuichang ral khi. Aw. Chu chu kan pianna chu ni e. Aw. Engtin nge eng nge inchhungkaw chanchin te sawi rem em? Rema, Umm, Lungtanah khan ka nu u hi zirtirtu in awm a. Umm. Chuan khang lai khan kan awm reng kha ruk kua khan khawhaiah min sawi khawm chho va, ni lo ni lo ruk riat kum tawp lam ning ka hria. Tichuan ruk kua ah Aizawl ah kan pem thla ta. Chuti chhung erawh chuan kei chu Roman Catholic school ah kalin hostel ah ka awm a. Hostel ah pawh chuan kei chu School chawlh hian khua ka haw ve ngai lo a, father inah ka riak lut leh nghal thin. Chutiang chu nia kan khua pawh ka awm vak lo. Kha tiang kha kan chhungkuah a tawi thei ang chu ni deuh mai a. A nih leh zirna, i zirna chanchin khawi tange bul i tan a, Eng thleng ngei zir tih te, tin Armed Force Headquarter Service a i luh chhoh dan te pawh sawi a rem chuan an sawi nghal ta che. Umm, thingtlangah khan pawl thum thleng ka zir a, a bak chu hei hostel ah ka awm ta char char mai ni. Lungtan khawpawn, Kolasib ah ka awm a, Chhingchhip ah ka awm tawh bawk a, Aizawl Saint Paul's M school ah te pawh ka zir bawk a. Khang kha nia matric kan pass chho a, Saint Peter's High School Chhingchhip ah ka pass a. Chumi zawh chuan Aizawl ah ka lut thla ta, kan inah ka awm ve ta a. College ka kal a, Aizawl ah college ka kal a, tichuan Aizawl ah BA ka zo a ni. Tichuan Central Service a kha engtin nge in luh dan a kha hriat a va chak awm ve? Sangkhat zakua sawmriat khan Aizawl College ah khan BA kha kan ti a. Khami kum bawk khan Central Service Preliminary ka exam bawk a, ka exam kawp a ni. Thla hnih kar ah kan exam a. Khami kan Central Service Preliminary kha lo chhuak hmasa a, ka result kha chhuak hmasa a, kan BA result chhuah hma khan chuan mahse ka lo inbuatsaih ve a. Tah chuan hnu deuhah BA result a rawn chhuak ve leh ta. Ka exam a riat khat khan mahse ka inpeih lo khawp mai a, khami kha chuan a chhan chu exam lo ka tum a. Mi pakhat hian eng nge an tawh i preparation a ti a, hei hi ka dam chhunga ka exam hnuhnun ber tur a ni tawh a, IAS pass mai ni lo a sang taka pass ka duh a, nakuma ka exam ang ka ti a, chutiang a ni lo, sawrkar hnathawh te chu seniority nia, sang deuhah pawh pass la i lal chuang dawn lo a tia, thla khat vel awm khan kan zir tha leh a, mah chuan ka tling ta lo a ni. Ka tling ta lo va, kum leh ka exam a, ka tling ta a ni tiang chu a ni. Tichuan, Armed Force Headquarter Service ah khan kum engzat nge i thawh? Kum ruk ka thawk hman. Sangha chu ka 84 thleng khan. Aw nih tak chu. Mizo zingah hian Central Service a awm ti mai ang, nangmahni batch ang chi kha Tute nge awm ve in hun laia i hriat theih te? Kan batch kha Mizo zingah khu Ramtharah khuan Pu Tluang a awm a, an hming ka sawi an duh lo vang a. An duh ang. Ngawi teh an awm ve nual ti mai ang. Aw, a pawi hlauh e. Ni e, a lo awm viau mai. Tianga pachuan awm tak chu i ni a, Mizo ti hming tha tu tak a nihna takah phei chuan Central Service chu tunlaiah phei chuan a har em em a nih a rinawm a, Mizo pawh kan tling hlei thei lo a ni a, in hun lai khan tikhain inziak tling a, in tum a ruh tih chiang reng mai a. Tichuan Central Service atanga i ban dana kha testimony kha awm chho in ka hria. Ngaihthlak a chak awm khawp mai i testimony atang khan duh leh rawn sawi la. I bansan hnuaiin harsat dan zawng zawng te pawh kha dinhmun kha khirh khan viau in kan hria. Khalai vel khan sawi chhuak chho ta che. Hemi ka exam sangkhat ka samriat pahnih November kha exam hun a nia. October thla ah hian keimah inah khan thlarau thianghlim kha ka dawng ta tlat mai a nih chu. Khang lai khan kohhranah ka inhmang ve a, ka thei ang tawk tawk hian ka inhmang ve a. Ka awmna kohhran kha kan tet laia baptisma kan chan hian kan piang thar a, a bak a awm lo tih hi an ta. Kha kha ka pawm hmiah a. Chuan Marawh chu October thla khan ka dawng ta tlat mai a nih chu. Thiannu khaw vengah ka leng kual a, ka piang thar lo ka lu thingpui nang ka tia. Khatah khan an rei deuh a. Khawi khawi emaw ka kal ka kal ta mai ni, muthi dur tlang si phir tih te. Pathian thusawi khan ka kal a, mi keimah hian Pathian rawngbâwl tura kohna chak tak ka dawng a ni. A chak khawp mai, engmah ka ti thei lo. Mahse a thla leh lawk kha main exam tur a nia Shillong-ah. Central leh Service kha ka zir thei ta si lo va, thlarau thianghlim hnenah khan ka tawngtai ta ringawt mai a ni. Ka tawngtai dan hi sawi pawh hi nuam ka ti la, ka sawi lo mai ang a mawni. Han sawi hrim hrim teh. A ka la sawi ngai lo a, ka sawi vawikhatna tur a nia. Kan sawi i tih tlat chuan ka sawi mai niang chu ka sawi hreh nuam lo hi ka ti a maw. Thlarau Thianghlim lehkha ka zir thei lo, min chhuahsan la ka exam zawih lo lut leh dawn nia ka ti. Chuan zawi zawi mi chhuahsan ta a, ka ti mit ta a ni, Thessalonika thawnkhat bunga mi ang khan thlarau chu ka ti mit ta a ni. Tichuan kan zir a, a thla leh November ah chuan kan exam a, a kum leh interview a lo ni a, an tling a, Delhi ah kan interview leh a, tah chuan a hniam hei a sang lampang kha kan pha ta lo a, min rawn pe a, riat thum khan lehkha ka thawn thla a, preference list ah pawh ka ziak lo, IAS ka ziak a, a bak ka ziak lo. Ka exam leh dawn Central Service ka duh lo ka tia vawi hnih min rawn ko a riat thum khan tichuan ka duh lo ka tia riat liah min rawn ko leh a IAS ka exam pah theih chuan ka lo kal ang ka ti i thei lo an ti ta riat liah ka join ta ni tah chuan rawngbawl kha ka duh lo a ka duh chu officer lian nia Eiruk a, hausak a, nupui neih kha kha ka tum chu a ni tawp mai. Chuvain rawngbâwl kha ka duh lo a ni. Tichuan kan lut thla a, mahse Pathian hian mi hi a chhui tur a tih chu a lo chhui tho tho ni ah ka ngai deuh, ka vanneihna zawkah ka ngai. Delhi ah kan chhuk thla chu Defence ah kan awm bawk a, party hi ni deuh reng mai a. Naval headquarters, Navy headquarters, Air Force headquarters, Army headquarters. Party ni reng mai ei leh in free vek. Tiang khan zu lam kha ni ta mai a. Delhi ah Hindu ho te kan en thin a, Mosolman te an tui vek si a. Kristian na kan lo tui viau hi a lo dik lovang a, ni pawn tui ve tho si a ka ti a. Kristian na pawh kha ka hmu nep tlat ta mai a ni. An ni pawh ti tak tak. takin an ti ve tho Hindu ho hi. Thil mak a lo ni thlarau lo hi te ka ti ta mai mai a. Ka ngaihsak ta lo reng reng a. Tah chuan mahse Pathian hian min ko let ah ka ngai vang a khawngaihna vang hian Mizoram a chhuah te hmun danga chhuah hi ka tum thin a, ka chhuak tep a ka chhuak lo leh thin a. Ka chhuah kha chuan sawi ang khan ka ei ruang a ka hausang a, kha kha chhuah tum ber a nia. Ka hlawh pangngai hlawh tura sawrkar hnathawh hi ka tum lo hrim hrim. Chuai chuan eng emaw hna hah deuhin thawk ila sum la lut hnem ila ka duh zawk. Ka chhuak thei ta lo kha banna ka theh lut tawp mai ni. A kha ka ban dan chu ni. Aw tikhan ka ban ta a. Mizoram a kan chhuak a thil hrang hrang ka ti a, a sum lak luhna tur hi thil hrang hrang ka ti a, mi hlawhtlinna ka hlawhtling ve thei lo reng reng. Ka hniam zel a, a tawpah chuan a hma pawh khan a hma ka hnathawh te kha rawn thawk leh rawn tia Saint Paul's High School a zirtirtu a thawk ka nia, ka zak tawh, ka tlawm ngai ve tawh si. Bang a thawh leh kha chu tichuan ka theng ang khan thil kan ti a, ka hlawhchham zel a, ka tla sa zel, ka tla thla zel a. A tawpah chuan a ka nu thil tiang tawk kha ka tih theih tawk ania, ka nu khan vaihlo a zuar a, khang te kha ka pui ta a. Cheng sanga te khanin kan khar a, ka nu hi ka zin kual pui thin a. Vaihlo lakna pawh kan nei ta lo a, sangha rep ah kan chhuk thla a, sangha rep pawh kha a lakna hi sanghnih khat a lo ngai a, chuan kan nei ta lo, uchang rep ah kan chhuk thla leh a, uchang rep lakna pawh kan nei tawh lo a, kei kha chuan a ngaihnawm lo ka awm tawp, tah chuan engtin tin emaw chu kan nung ve hram a. Sanga zakua 18 September thlain ka inngaihtuah chhuak ta a. Vawi khat chu Israel point ah hian bus a kan chuan hian dawrpui phei ah khati lai chuan cassette an zuar a sang an lo zai tir thin a, ka dil loh zawk malsawmna tih hi an lo zai tir a ni. Chu chui ta tih hi keimah lo thleng tawp mai ka thinlungah hian ka duh lo ka ti a ni. Tah chuan mahse Chu chu i ta tih lo thleng miau sia. Tichuan Sangkha 18 September khan Pathian ka zawn leh lo chuan ka chhe vek dawn tih hi ka hre ta ni. Ka hniam telh telh a, tui tla ang kha ka ni a, ka ham apiang kha a fuh thei lo, ka pil zel. Pathian ka zawn leh loh chuan ka chhe vek dawn. 1999 January ni khat atangin zu ka ngheng a Pathian ka zawng ang ka ti ta. Chuan 1999 January ni khat a lo thleng a, zu ka nghei a. Kum thar ni tak kha hman leh hian chak awm khawp a, tlaiah khan zu in chakna kha a lo thleng a, mahse ka nghei ang ka ti tawh miau sia ka nghei tawp ta. Pathian ka zawng ang ka ti a, zing tin ka inkhawm a, keini te chu khang lai Roman Catholic kal a nia, zing tin kan inkhawm a, sual kan neih chuan Father hnenah kan puang a, ngaihtuahna sual pawh kan puang a, a nih loh chuan sacrament ei theih loh a ni deuh mai a, zing tin sacrament kan dawng a inkhawm char char ta mai a ni, 1994 kum kha. Ka zawn bera chu Pathian ka zawng kan ti tak na a, tun hma keimah a thlarau thianghlim lo lut a kha, kha kha ka zawng leh a ni. Lo lut leh se ka duh a ni. Tichuan a lo lut chuang lo, ka beidawng chuang lo, ka tawngtai nasa a, kum sanghnih a lo thleng a, a ngai patin ka zawng a ka dil a, kum sanghnih October hnih sarih, Zing dar riat leh chanve a keimah lo lut ta ni. A lo luh dan kha kan sawi leh nghal mai dawn nge nia. Zing dar riat leh chanve ah hian kan chhungkua kha khalai khanin ka farnu kha pasal nei nia rawn riah lai kha nia a fate pahnih nen keini chhung kan pasarih kan ni ta a. Ramhlun Sport Complex a kan awm lai hian zing dar riat leh chanve velah chaw kan ei kham kha Chhuah ka tum a, kuva ka ei a, meizial ka zu a. Chhuah ka tum a ka insiam lai tak khan aw ka hre ta. Ka kuvai hi ka rueng a ka beng kiu ri niang ka tia ti hian ka inkaihkual hnung lam kha kan ngheng a ka mai mi chhing a aw khan mi rawn be leh ta. Kuva rui ka ni lo tih ka hre ta. Chu aw chu thupuan bung khat chang sawm a Johana hriat ang hi a ni. Thlarau thilim chuan Tawtawrawt riangin mi bia tih kha. Tawtawrawt riang khan mi rawn bia a, mawi tak a ni. He a sang tak atang hian mi rawn bia a, thlarau a mi bia ni bawk kei chiah in ka hre ta, ka chhungten an hre ve lo, pasarih dang an awm a, mi be leh ah Khang kha ka sawi duh ang em? A ho mai mai em? He. He, sawi rawh, sawi rawh. Vawi thum a ngai pat mi rawn hrilh a. Mi hrilh chu meizial ka duh lo tih nia. Vaihlo hi lo duh lo a ni. Tichuan ka meizial chu tukverh ah ka va paih ta a. Ka la din lai khan a rin ka bia. Kuva ka thial a. A nih pan hi ka tia. A ngawi a, a nih pan hi ka ti leh a, pan pawh ka duh lo a tia. Tukverh ah ka kal tha leh a, ka va chhak ta a, khami ni tang khan meizial leh kuhva ka nghei a, chakna pakhat mah ka nei tawh lo. Hei hi a tha lo mai bakah Kuva leh meizial mi ngheitir a tum mai ni lovin thlarau lamah pawh nun thianghlim a nung turin min duh kawp a ni tih hi ka man ta a ni. Tichuan kan thu a thu ka awih vawi khatna, pakhatna, a thu ka awih a meizial leh kuva ka paih hnu khan Keimah khan lo luh a tum a mi dil ta a ni, thlarau thianghlim khan. Enga tinge mi dil awk a tia hnuah ka man ta a, mi dil kha thil hmuh tir hi mi nei ta a ni. Vei lam leh ding lam kawng hi mi hmuh tir a. Vei lam chu zing tina tha taka ka inkhawm kha. Kha kha sakhaw mi nihna a ni. Kha kha kawng dik lo hi ti. Thlarau thilem kaihhruai lo va, tha taka thianghlim thiang ber ka nung a, ka inkhawm taima em em a kha. Thlarau thilem kaihhruai loh kha. Tha taka Kristian ni si hi sakhaw mi nihna a ni. Kha kawng dik lo a rawn ti a. A ding lamin kawng eng phut min hmuh tir a, hetan kal rawh min ti a ni. Chu chu na kar i rawn lua dilna chu ka rem tih hun a nghak. Mahse khami ding lam kawng kha kawng ral chi kawng hlauhawm a nia tawrhna awm a ti a ni. Khami kawng ding lamah kal rawh tih kha ka rem tih hun a nghak a, chuvang chuan a lo luh loh. Tah chuan Ka ding ta le ka bul velah khan awm sia a thawk na tawh ni thlarau thilem kha. Ka pangah khan ka awm thei tawh lo reng reng. Ka ding a ka au nghek nghek ta mai chu. Thlarau thilem lo lut zawh i thu ka awi ang thihna pawh ni se ka tiah ka au nghek nghek ka ngawt mai ni. Minute sawm vel ka au kha a rawn lut ta. Tlawng lui khuh a len lai khuan In tel te se la, in ti muk se, mihring chhunga leng tawk ang tur hian in tel muk se la, chutiang vel chunin ka hria. A power kha chak lutuk thlarau thianghlim kha chak tak mai a ni. A lo lut chauh awm ngaihna reng reng ka hre lo a ni. Ka au vak vak ringawt mai ni. Tah khan huaisenna min pe rawh te ka ti. Thlarau thilim kal chhuak tawh suh, thihna pawh ni se ka zui ang che. Ka tia ka au vak vak mai ni. Ka mittui pawh tla nasa lutuk. Heta ka han sawi duh chu puithuna kha kan aw sakhaw mi nihna kha ka sawi ta a. Thlarau thianghlim kaihhruai lova Mi tha tak, sakhaw mi tha tak nih hi. Hei hi Bible pawhin a duh lo a nia. Isaiah bung khat chang sawm atang khan kan hmu a, an inkhawm tha em em a, mahse Pathian a duh tawh lo. Biakin chhung luh chu sawi loh, biakin pawn kawt lai pawh hi tunge rawn kal phut cheu nia ti mai. Thil pek mai mai rawn keng tawh su a tiin inkhawmpui te ka hne ti zo vek tawh mai ni. Inkhawmpui te, in kut ni te, in thla thar ni te, rimtui hal te, rimtui hal Pathian in ti ro a tih zawng zawng kha an ti a tawp ah ka hne ti vek tawh. Thlarau thilim kaihhruaina tel lo a Pathian thuzawm hi hei sakhawmi nihna a ni a, chu chu ni kawng vei lam ka lo zawh kha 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 a ni a, tin Thlarau Thianghlim hi an sawi ta ila, Thlarau Thianghlim hi Pentecost ni ah khan a rawn thleng a, nat takin a che a, A dawng ve lo ho kha chuan an hrethiam lo a, thlarau dik lo an chang an ti a ni kha. Hei Mizoramah pawh hian a la ni ta tho a, thlarau thianghlim baptisma a nia kha kha. Thlarau tirhkohte thil ti bung khat changa thlarau thianghlim baptisma an chan tur thu a sawi a, thlarau thianghlim baptisma channa a nia kha kha, Pentecost ni mi a kha. Mihring chhunga thlarau thianghlim a rawn thlen hian Pathian a rawn lut a, mihring soul, mihring nun chhung hi a rawn khawih a, taksa pawh a khawih lo thei lo. Pathian hi mihringa luh chuan mihring hi pangngai putin a awm thei reng reng lo, ngawi hmiain a awm thei lo. Chief Minister hi helai vengah hian lo kal ta se, tih nei loin a lo kal lo vang. Chutiang chuan Thlarau Thilim phei chu Chief Minister aiin ropui daih a, a lo kal vaih phei chuan ho mai maiin a awm dawn lo. Mihringa luh hian mihring tisa hian Pathian power hi a zo thin lo. Chuan taksa chetna te an nei a, eng eng emaw an ti a, A dawng lo ho hian ka awi lo an tih hi hei chu Bible a inziak reng alawm. Ha ha kan sawi tel duh a nih chu. Tichuan Thlarau Thianghlim kha a rawn lut ta a, ka sawi leh zel mai dawn nge engtin nge ni? Aw kha lai hi kan lo pawt chat lawk ang che a ngaihthlak a nuam viau mai a, a mak ang reng khawp mai a, i bansan chhan a kha Pathian avanga Bang pawh i ni chiah lo deuh khan a lang zawk a. Ni lo. I ban dan a kha. Ka pawisa duh vanga bang ka ni. Dangdai ve hle mai a. Rawngbâwl tura bang ka ni lo. Aw, ka lai kha nia ka hriat chak leh deuh a kha. Aw. Enge khalai vel khan enge sipai anga inchan ta eng rank vel nge niang le? Major rank kan ni ta. Deputy Director, riat sarih khan Deputy Director a ka kai a. Aw. Ministry of Home ah chuan Under Secretary an ti a. Aw. Chuan keini kha Deputy Director kan ni ta a, Central Service hi chu promotion a chak a, kum thumna velah khan Joint Director kai chho tur a beisei ka nia. Kha kha ka hre reng a, mahse hlauh kha cheng za sarih velin a pung a ni mai a, a ho deuh hlek ka ti a, mi sum tam tak duhna ka lai a za sarih. Te kha chu a ka ka tang lo ang ka ti deuh mai. Aw. In bansan hmiah mai a nia. Amaherawh chu i bansan fu vak a lo em aw ka lo tia keimah ngaihdan a. Mi a min ti. I inchhir viau em i chhung leh khat chhung leh khat ten engtin nge an ngaih che. Mi a min ti. E. A ni leh nangmah kha miin bansan chhoh takah khan i inchhir ngawih ngawih chang te i nei em? Enge nang khalaiah kha nge Pathianin ka tana kawnga ruat zawk a lo nih hi an tih chang te pawh i nei tho mai thei a, enge khalai kha i sawi thei em? A hnu feah kha chuan ka dinhmun chhe ta lutuk, pawisa ka nei tam thei ta lo lutuk kha khami thawh leh kha chu ka duh leh zawk daih tawh zawk a, mahse theih tawh lo hrim hrim ta a sawt tawh lo a, chuan kha tikhan a ni e, ka chhiat lutuk tawh hnu te kha chuanin thawh leh te chu theih hrin se ka duh lo, mahse theih tawh lo, a theih tawh lo alawm. A nei tak chu. Nia, pa ve hrim hrim mai a decision hi siam dan a kha mi te chu ngaiah chuan hna tha an tling a nia, a nihna takah chuan central service te chu min kan duh luih luih kan tlin hlei thei lo na lai a lo ni a, amaherawh chu nang chuan a tha tawk lo, lawh a tam lo, a hausak duh luat avangin bansan tawp mai a ni a, amaherawh chu tun hnuai ngaihtuah let hian Pathian hruaina vekah che i ngaih chu ka ring tho mai a, a lawmawm viau tho bawk a. I tichuan i lo ni zel ta la han ti la, lo thawk chhunzawm zel ta la enge eng angin ngei pension i rin le? Umm Deputy Director, Joint Director, Director a nia, Joint Secretary khami kan thleng thei. Keini ho kha ih an rawn sawi ta kan hnenah pawh maw kan training lai khan chumi thleng chu in thleng thei an ti ta. Joint Secretary chu kan hriang a, khunga Joint Secretary chu heng lai chuan Chief Secretary in an rawn chhuak thei. Tiang khan ta umm Khawi thleng nge ka thlen ang chu ka hre lo le. Aw, deputation angin in rawn kal chhuak in rawn kal thei tho na tih nan. Thei, aw thei e. A nih tak chu. E, a ropui hrim hrim mai tumna ropui a tin lehkha zir mi tak i nih kan ring a, lehkha thiam thei tak i ni hrim hrim em nangmah hi. Thiam thei ve pawl chu ni e. Aw. High school kal lai te ka nia thiam thei ve pawl chu kan ni alawm. Chin khan in sawi thuak na chuan in zawh leh che kan duh in bansan tawp mai nia hlawh pawh i la loh dawn a no work no pay ang khan pension awm lo aw kal tawp mai dawn a nia aw kum ruk chauh khan ni aw ni e kha khan e ui awm khawp mai pension tal chu lo la thei la chu ka han tia engtinge ei zawn tak khalaiah kha Tun hnu thleng pawh a ni anga, engtinge ei zawn sum hmuhna tur a bo vek dawn si, engtinge ei zawn tih lai kha ka hre chak deuh tlat. Thil hrang hrang ka ti ka tih kha maw? A tawpah chuan vaihlo te, sangha rep te, uchang rep te an ti chho ta kha a nia. Chumi zawh chuan a ngaihna awm tawh lo. A eng emaw hi ka nu hi a vak thil hi a zuar ve thin a. Kei kha chu Pathian thu ah khanin Pathian kha ka zawng tawk tawh. Ka nu kha ni tawh mai. I khawi khawi amaw chuan ka la thawk thei a, mahse ka zak ve tawh. Ka zak ve tawh a. Chuan Pathian ka zawng anga ka hmu anga mi la la chhuak ang ka ti tawp mai ni chu. Amaherawh chu le khatia Pathian ina min han Lak let leh hnu kha chuan Sanghni leh Sanghni leh pali te kha chuan hei Government High School ah hian kan thiannu pakhat khawi Government High School em sawi lo ta ila zirtirtu nia a ai ah hian min kal tir a leave an la thei lo a new chu a harsa a leave an lak chuan an class ai mi dangin an la thin a kha kha in thlahrung ve a ni khatah chengza te ka hlawh a chuan a hnu deuh ah an pun a chengza sawmnga te min lak tir a kha pawh kha Pathian ka thawh rem leh phal ta miah lo a ka eizawnna kan inzawt ta tiraw kha khan ta tin ka thawh rei phal lo tin Home tuition ah min min la a cheng sanghnih min hlawh tir a, cheng sanghnih ka hlawh khan nuam ka ti ve tawh khawp mai a ni. Sanghnih zanga min pun a home tuition ah. Chutih lai chuan Private school pakhatah hian sangthum zanga thawh hlawhna i awm leh a, ehe ka hlawh hnem dawn ta khawp mai ka ti ka lawm ta khawp mai a ni. Mahse sangthum zanga hlawh a school pangngai va thawh kha Pathian phal tlat lo ka rawn a ni. Chuan sanghnih zanga home tuition kha kan tia chu pawh chu a phal leh ta lo a ka tawp leh ta a ni. Tichuan, a phal Pathiaina a phal awm chhun chu kha kan family kha BPL ah kan awm tawh a. BPL hi khawtlang hruaitu te hian min pe tawp mai kha an ta. An ngaihdah an committee a min pe a. Christmas dawn hian sorkar hianin BPL inhlawhna a rawn ti thin a. Ni thum ni li inhlawhna hi khawlai lungrem te, Lei laih te ania Ramhun Sport Complex phei chu veng thar deuh hlek hi nia khawi lai maw kawng te deuh laih belh tur hi chu a awm thin a. BPL ah te khan ka inhlawh a, a zahthlak chi hlir hi a ni mai. Hian Pathian min hruai dan chu BPL a inhlawh chu khawpawn ah hmawr fem ah hnim zing a inhlawh hi a ni ve lo a, khawlai ah mi hmuh lai ngat hian A inhlawh a, BPL hi sawichhiatna ni lovin, hmuhsitna ni lovin, officer lo ni ve tawh BPL a thawh kha chu a zahthlak lam hrat chu nia mahse kha tak kha Pathian a ka thaw phal chu ni tlat a ni. Khatiang te te khan a ni kan sum lak luh chu. Khati lai khan min kaihruai reng tho bawk a. Pathian chuan a duh ber chu ka ei leh in. A lu leh dailuah ka nei leh neih loh hi Pathian hian a ngaihsak lo reng reng a, a duh ang nun hi keimah awm em tih hi min vil char char mai a ni. Chutiang chu ka eizawnna chu ni e. E khai a, va ropui. Ka hmu tawk tawk a ni ei hi. Central Service Officer atangin Enge Vailo zuar in tla thla nia. Aw chu pawh kan ti thei lo a. Chu pawh in ti lei thei leh tawh lo a. A hnuai ah. Aw ai hnuai zawk ah in kal leh a. BPL ah in hlawh chho ta ngat ngat kha ni bawk a tiraw. Ai hnuai awm tawh miah lo ah khan. E khai. Mahse ka ngaihtuah ta. Central Service ah pawh la kal pawh ni tla. Aw. Thlarau Thianghlim hnathawh nangmah lo thleng kha chak em mai a. Tuna i dinhmun ang tho hi i din tho ka ring a, kenge ka hre sawi thiam chiah lo a, Pathian a kohna chei chhang a nih si chuan helai kha ngaihtuahna ka lo nei a. Tichuan hetia tun dinhmun in thleng chho a, tunah hian in leh lo te in nei em Aizawl ah te nge mi in in la luai in la khawsa tih te sawi a rem em? A remna ka duh loh loh min zawt a. Ramhmun Sport Complex a in ka hral a, Zuangtuiah ram chhete ka nei a ka sa. Aw. A ram te lo tha a, ka sawi duh lo ka sawi dawn tlat mai a. Sawi chho zel rawh. Pathian chu in hria se ka duh deuh a, mahse hria thenkhat an awm tho a. Aw. Mahni inah ka awm ka ti ve a. Aw. Mahse 2019 khan hei kan rawngbâwl Na tan sum kan mamawh sia ka in chu ka hral leh ta daih ni. Aw. Chuan keimahin ka hral ah khan luam an chawiin ka awm ta ni. Umm. E. Kha kha ka sawi ngai tlat a min zawt miau sia. A kai a. E. A ni lo a ka sawi chuan ka thenawm ten an hre dawn sia dawt a sawi min ti dawn sia. Umm a ni maw e khai a. A ka nep tawh khawp. Khawvelah hian neih reng reng i nei mang tawh lo nia, a nih hmel ta riau mai a, nupui pawh i nei ta lo tihna a ni maw? Nei nang sang a chukua 13 August ah ka inthen a, ka re thei si khan a han zu ka in bawk si. Neih chi ka ni lo, Pathian min kaih min an kai hruai chho tan dawn ta, tuman nu pasal ah min duh lo ang. Tum ve mai la tha lo, hepa i zak thei lo min ti mai ang, awm tawp kha ni mai. A nei tak chu. Tichuan, i ngaihsan awm khawp in ka hria, Pathian tan phei chuan. Min ngaisang lo sin ni chuan. A ta ni min ti. Aw, Paulan Krista vanga mi a kan ni tih kha chanchin tha chuan a ni tlat mai a. Khawvel hi rawn cross tlat mai a, cross hian tiraw? E, cross, aw. Ni e, khawvel miten a kan ngaih Mifing a kan ngaih Pathian lam atang chuan mi â te pawh kan lo ni ve thei tho bawk a. Pathian laka atang chuan mifing tak te pawh i nih zawk kan ring a. Kan kei pawhin kha chutiang zawng chuan ka lo ngaih ka ngaihdan keimah lo lut zawk a nia kan sawi. Mi ngaihdan a chu ka va sawi hrep pha lo a. Amaherawh chu min man tlat mai lo maw e. A ropui ka ti hle mai a, khatiang ang in ni kha lehlam zawng chuan vanah ro hi khawl khawm hnem dawn mang e aw ka lo ti zawk a ni. Tichuan Engtinge tunah hian rawngbawlna in leh lo pawi nei tawh lova rawngbawlna te hi chhunzawm ve em? Engtinge i kal? Eng kohhranah nge rawng i bawl tih lai te sawi thei em? Aw. Sang ni October ni sarih thlarau thianghlim a lo thlen khan tawngtai turin min tia biakin ah mi pakhat kan sawm bela kan thiannu Sawrkhar High School ah a ai ka awh thin. A fapa nen an lo kal a, pariat kan tawngtai ta. Zingdar College an vel atanga kan tawngtai kha a ni a. Kei kha chu ka au, ka tap nasa lutuk ta ni. Tilai khan thlarau thil hi mian mi rawn be leh a, Isua lo kal dawn chibai buk rawh min ti a. Ka thingthi a, a la tawk lo a tia ka kutin lei ka nem a, a la tawk lo a tia ka chalin lei ka si leh a, a la tawk lo a tia na takin lei ka si ta. Chutia ka awm lai tak chuan Lalpan ka thlarau a la chhuak ta. Ka rawngbâwl dan ensaina a hma tlem kan sawi ni chu. Kawng sirah in ka ding a. Keimah kan inti kan thlarau a nia. Chuvang ka ka ti dawn a ni. Kawng sirah in ka ding a, hnimah tawva phul. Tiang ka ding tawp mai chu. He lai tang khan Isua rawn phei ta kawr var a. Mi en miah lo hian a kal a. Helai kawng kha peng chho ta khan a chho dawn, in tha lo te hian a lut dawn chiah kha ka taksa min dah lut a. Chuan a hrilhfiahna min pe nghal a, ka rawngbawlna hmun tur tih kha an tawngtai leh a ti mai la. Ka hriat lo hla khan ka thlarau la chhuak leh tawp mai a ni. Kraws a khen beh lai hian a rawn inlar ta thung a. Chuan a hma ka ding a, hnaih tura tihna ka dawng a ka va hnaih a, Isua khan i duh duh min dil rawh, ka taksa chhunga mi pawh hi i duh duh min dil rawh ka peng che ti mi rawn ban rawh tih ka ban a, ka kut ka la let leh kha ka taksa min dah lut leh ta. Tah chuan le kan au nasa tak khawp a, TB kan ngam em? Ngam ka ti a, ah eng e malaria kan ngam em? Ngam, natna chi hrang hrang cancer kan ngam em? Ngam ti a, ka au vak vak a, AIDS hi Lalpa AIDS hi kan ngam em? Kan ti a nih chu, ngam ka ti leh ta a nih chu. Tiang khang a au tuar tuar a, thlarau chiang bawk em a thawk na ropui mai sia. A mittui tlan a sa reng bawk a. Chuan kan tawngtai chhunzawm leh kha aw tah chuan nia khatia ka tir chhan kan sawi ange. Healing tih dam rawngbawl min lo pe lo ni reng ta. Chuan engemaw chen kan tawngtai hnu khan mi la chhuak leh a. Tihian Isua hian thil killi nei hi a kut hian tihian a rawn ti a, mi rawn pek hma khan a pawt fan ta, mi pe ta. Awmzia ka man nghal a, ka taksa ka luh leh hnu khan a pawt fan a zau dawn, rawngbawlna min pe tih kha. Min hrilhfiah nghal ta. Ka thi ta, tawngtai ngai ta lo ka ti ta mi dang hniah khan. Ka thi ta ka tih taka chu khami sakhuana kawng vei lam ka lo zawh thin. Sakhuana kawng ka zawhna nun kha a thi ta. Thlarau Thianghlim kawngah ka kal tawh dawn tihna a ni tih ka hria. Chawhnu dar hnih leh chanve velah kan tawngtai kha a tawk ta ka ti ta chu. Darkar anga vel kan tawngtai. Chuan a rawn ball a min hmang dawn tih ka hria, kum 2001 January lo nih chuan a rawn ka ball hi ka ring tawh a, mahse min kaihruai dawn chauh a, khalai chho kha hriat duh tem leh thil tam tak min zirtir ta a ni. Tah kum 2003 vel khan Lalpa na lo deuhin min hrual la, dim tein min hrual la, Rei suh ang che ka ti a ni. Mahse min hrualna em em a ni. Mi zirtir hi a nei tam a. Kum 15 khan ka tawngtaina hi awmzia nei lo tih ka hria. A ni leh Lalpa, na deuhin min hrual la, rei tawh lo vang che ka ti. Engah mah ngai lo. A duh tawkin min hrual a, a rei. Kum 2007 February a lo thleng a. Kum 2008 January ni khat chawhnu dar thumah ka chungah thleng tur am tih min rawn hrilh ta. Chuan a lo thleng ta reng a. Kum 2008 January ni khat khan kan aw khang lai khan Roman Catholic ka ni ka ti kha ka chhuahsan tawh a. 2002 April ah ka chhuahsan. Khawiah mah ka awm lo a, amaherawh chu Ramhlun Sport Complex a Salvation Army hotute nen hian kan Pathian thu in hmu em em a, kan inkawm ngei em em mai chu. Ka duh duhin an biakin an ka va inkhawm a, hun hei hriatpui nan tih te ka sawi ve thin a. Christmas leh kum tharah pawh an hnenah hlir ka tel a, kum thar ruai the an ni a, kei kha A hmingin a min duhsak a, fatu a min dah ve a, sawhchiar suaktu ah dar thum minute sawm a la rik loh hian thlarau thil em kha rawn thleng dawn tih ka hre ta a ni. Chuan ka bula mite kha ha kha la ro ka tia, hei lo ti ro ka tia, biakin inchung kha a ni ta, han tawngtai ka duh a, mi an lo awm thla an lo la, an lo cheimawi decoration vel kha nufa an lo awm. Field ah ka chho leh a, mi an lo la awm. Ka chhuk thla leh a, Mi awm lohna lai taka ka hriat ah khan kan che tak tak mai a nih kha. Thlarau thil anointing hriat thihna vawi hnihna ka ti mai. Kan au a kan che tak tak mai a, eng emaw chen kha chuan tawngtai hun tawp kha lo thleng a kan tawp chu ka va hawi chu ramhlun veng thar atang khan min lo en chiai mai mi sawm chuang an niang kha ho kha zahna kha lai kha. Chuan ruaithianna ka chhuk thla leh a, min rawn tlawh leh ta kha nia anointing min rawn pe leh a, min lak chhuahna a ni tih kha ka la man lo va. Thian pakhat hian rawngbawlin i chhuak ang a ti ang erawh kei chu training ka la ni ka ti a. Mahse min hruai lui ve deuh a. Ka rawngbawla intan ang deuhah chuan ka dah thu ka sawi a, kan haw leh kha dur tlangah Agape Camping Centre ah hian ni 40 zan 40 chawhmei tawngtai an organise hun lai kha ania. An kal hut hut lai kha. Ka han kal ve a, an secretary kha sawi lo mai lai hriang a, mi hming sawi hi. Rodria lu ve la tia ngaw rawh kei chu in awm tur kal a ni training lai ka ni ka tia. Ka kal leh tawngtai turin Mahse ka ka riak lo le a, ina ka thlen nu khan riak tur e tina ka dawng ta thung a. Sawm lovin ka han riak ta. Agape Camping Centre a riak kha sawmruk sawmsarih vel kan nia. Tuk tin hian devotion kan nei a, thusaina hun min pe a, khat atang khan min min hre tan ta. Chaltlangah biakin Chaltlang In hrang hrangah ka kal tan ta a, Pathian khan min hmang tan ta der chu ni. Tichuan Sanghni pariat kum tluan a nia, Kohhran lian lem lo an duh vak lo ang ka sawi chuan kha khanin thusawi min lo hruat reng mai chawlh ni tin hian a in deuh mai. Ka kal leh ta char char bawk a. Ngawr u ka tih aw sanghnih sanghnih pariat i November ni 13 khan Salvation ah min ka lut ve leh a ka rawngbawlna tur ning ka hria mahse chu kohhran te zawk ah ka kal leh daih a a Salvation ho tu te pawh hi a an fak awm ka tia kan veng ho kha mi hian an hrang chuang lo re reng rawn inkhawm rawh thu te pawh i sawi a min ti ve tho. Mahse hmun dang ka kal daih sia. An haw miah chuang lo nia mawle. Tichuan chu laia ka va rawngbawlna thin te pawn a heti an in kohhran hian thu min sawi tir min sawi tir sia ka hming ziak lut leh ro ka ti a. A kohhran dang a awm tawh a an ti a ka duh tho lawm. Pahnih ka awm anga ni mai lawm ka ti a. Chuan kohhran dang pakhatah pawh ka kal ka kal kha an kohhranah chiah ka lut lo an member vel in kohhranah pawh min dah lut ve leh mai teh u ka ti a khai kan dah lut lovang che min tia kei chu ka awm vek kha ka pawi ti lo a tiang khan a ni a sanghnih pakua a lo thleng a August ah thalai ministry lian deuh tak hi an awm a chungah chuan ka kal leh thin ta a hun te kan nei leh thin ta a ni sanghnih sawma ai nasa in Sanghnih 11ah Karbi-ah ka sawi leh angai duh leh. Sanghnih sawm November thlai hian Sanghnih pakua te khan Karbi-ah te Hojai district-ah te crusade an ni min rawn sawm thin a speaker-ah. Ka tawng lettu hi Hmar a nia, Manza khua mi Diphu bul. Kha mi khan 2011 October khan Kuki hel pahnih an awm a, Karbiah hian UKDA leh KRA an ni a. I hotu nih ve ve an inchu a, a hotu zawk zawk chhian chawi theih a, an khawn thei a. Silaiin an inkap a, anmahni lam tang lo te Kristian biakin an kalh luih tir a. Tiang hian hei kan inbei der mai a, tih thei nei nge maw rawn ti a. E ngawi te, kei chuan ka nei dawn Myanmar erawh chu ti hian lo hrilh la. An hnam kha an inbeih chuan tumah kha hneh tu an ni lo vang. Tangrual sela Setana beih rawn se hneh tu ve ve an niang. Kohhran ho kha lo sawm khawm la, chutiang chuan committee te in lo siam thei ngem ka tia. kan tum ange tia a lo ti thei tak tak a. Tichuan 2011 February ah camping kan zu nei a Manza thlarau thilim hnathawh nasa tak kha a rawn thleng a, crusade nei leng an tia April ah April ah kan nei a Kuki ho tan Manza Pathian hnathawh kan hmu nasa khawp mai chu February a kan camp atang khan silai khan an inkap ta miah lo Kuki hel pahnih kha. April ah April ah a haw lo ang chu maw huat leh mi rawn hau mai ang chu. February thla camping ah chuan hei mi mi kan rawn bawl tur a, hei heng te nen hian chuan kan ti lai pawh khan an inkap hlum. Mahse hnua silai kha reh vek. April ah crusade kan nei leh a reh tah a tha leh zel a. June-ah nei leng an tia kan nei leh a, July-ah Diphu-ah kan phei leh a, Hindu ho hlang hnenah te. Chuan December-ah Diphu daiah tho Matipung vengah kan nei leh a, 2011. 2012 lo nia March kar hmasa ber hian camping siam tur tih ka dawng a. Kan siam tawp mai ber tlang Art and Culture building-ah. Mi 42 an lut a, thlarau thilim hnathawh nasa deuh mai kha rawn thleng ta a, inlarna te an hmu a, a kar leh kan chhunzawm leh kan chhunzawm char char ta a, chuta kan sawi duh chu ramhuai pai lo lut nasa em em a, tin ramhuai pai chu sawi loh Satan hi kan lut hnem a ni. Tunah hian Aizawl Mizoramah hian ramhuai pai chu sawi loh. Setanic hi an tam hle dawn tih hi ka hre ve a. Heng a rawngbâwl hi Pathian hnena dil ṭul ka ti khawp mai. Tichuan 2012 a lo nia khulama ka rawngbâwlna ṭhin Nowgong District a mi ho khan In ministry kan zawm duan tia. A chuan min zawm chuan biakin sak sak a ngai dawn tih ka hria. Kan nei lo a, kan pawisa neih zawng zawng kha camping ah kan hmang a. An tan sum awm lo a ni. Min rawn phone an phone te ka la duh lo a, mahse a lak duh loh reng kha theih bik lo a. Tah chuan Midang lo zawm mai rawh u, Believer Church te an nei nung a, Nagaland atangin Baptist an lian a, ka tih pawh khan Protestant kan nia kan zawm duh lo an lo ti ve tlat a. Tichuan November ah 2012 ah ka chhuk thla crusade kan nei a, min zawm ta nge nge a. Tichuan min zawm chuan Biakin sak sak an ngai a, kan nei sila kan dil tawp a, January ni khat zing dar sarih leh chanve ah mi pakhatin min phone a, ka dil miah loh biakin sak an mi rawn pe tawp mai, ka rawn peng che ka peng che lo kal rawh tia, biakin kan zu sa a, pathum kan sa a, biakin kha hming nei a ngai a, tichuan a hming a nei a ngai a. A hming a neih chuan Kohhran hming kha a ni ve ta deuh der mai a. Ka hnial ka hnial kha Kohhran ka din chu ni ta der mai. Chutiang chu kan rawngbâwl chhoh ṭan chu an ta a, kan ti chho zel a, khu lamah bawk hlir khan Mizoramah pawh kan ti tho a. Chuan 2018 khan camping crusade tur hi ka dawng ta sam a. Karbi ah kan chhuk thla Zilang Sakhua Naga thalai te an lo kal bawk a. Chumi zawt chiah a bul lawk an Dimapur atang camp 20 hla ah kan ti leh lawng ti buk khua thlarau thilim hnathawh nasa tak a rawn thleng leh ta. Tikhan Assam ah khan 2018 khan Kohhran kha kan din kual kan din kual ta a. 2018 kum tawpah UPA ka chhuk thla leh a, Kohhran lian zawk kan zu din a. 2019 Sikkim-ah January a kal leh a, Kohhran pathum a piang leh a. Sikkim a kal zuah UPA ka chhuk thla leh ai tam zawk kan din leh a. Tiang khan Kohhran chu A tira sam a tum loh tapa hnar hnar a din loh theih loh kha kan din chho ta zel a ni. Engtinge eng kohhran nge in din? Holy Spirit Church kan ti a. Aw, Independent Church ang tawpin a ni aw. Independent Church a ni mai. Aw, chuan kohhran hrang hrang in din ta. A enkawlna engtin nge anmahni an enkawl tawp mai nge engtin nge nangmahni an funding chungchang velah? Funding hi umm helaiah hian mi thenkhat hian Pathian miten an pe a ni. An pe a, amaherawhchu pe hnem zual deuh a awm a, a hming chu sawi lo mai ang. Pe hnem zual deuh a awm a, kan pastor te hi sawmpanga bawr an nia. Kohhran hotu kha pastor kan an ni ta mai a. Pastor hna vek an thawk ta a ni. Khang ho kha hmingin lawmman kan pe a. Chu chu A hlawh an hlawh kan ti veng chu. Ta tan hian midang pawn an pe a, amaherawh chu thawk hlawk em em zual hi awm a ni. Khatiang vang khanin Mizoram ah ministry hi la din lo mai la, khulam chu kan enkawl ve ta der chu a ni. A nih tak chu a va ropui ve aw. Chuan crusade te kan zu siam thin ta. Enge hmachhawp te in nei em? Aw ni kum kum leh khan tan chu sang 21 December khan ka chhuk thla a UP ah thla thum chawl miah lo ni mai kan kohhran kha hei pastor pakhat kan nei ta a hmun pakhat ah pastor khan a hnuai kohhran paruk te pariat te nei. Member hi sang chuang te lawm an nei le. Chuan a ko tun tum chin ko kan kohhran zawng zawng ka tlawh chhuak vek dawn ka tia. Ka riak chhuak vek a ni. Ka chawl thei lo reng reng thla thum chhung kha nitin kohhran kan kohhran hrang hrang ah khan ka kal kual a, kan kal a. Inkhawmna kan nei a, Pathianin a min pek revival hi thleng ziah ta a ni. Thlarau thilim nasa taka chetna kan tih hi. Tikhan dam lo an dam a, kha vang khanin ka awl thei lo. A tawp lam phei chu Kohhran nei tam ber leh nghal ah phei chu i Kohhran i pahnih chiah ka tlawh tawng ka hah tawh lutuk ka tia. Chuan pathum nge maw min tlawh tir hram kha le. Ka chawl tawh dawn kar khatah thawh leh ni leh zir tawp ni lai thawh tan ni leh chawlh ni chiah hun ka nei tawng ka tia. Kar hnih chu kan tia mahse zir tawp nia neih bel leh ngai a. Kar hnih hnuah chuan khatia kan chawlh deuh hlek kar khatah vawi thum chiah hun ka neih khan Pathian hianin keimah thil rawn thlen tir a nei a, city ah kal tawh tur tih hi. Tichuan Delhi ah kan kal a. An be pawp a, an pastor pakhat hi biak na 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 chuan kan pastor pakhat khan a bia hmelhriat aw le ti mai kan kal a, mi kha lo tham vak lo deuh a, UP atanga kal bawk kha a inah kan thleng a, chaw kan ei theih chicken kha take it take it hian tia a mi a tham lo a, a dawh thei kha ngai khawp inkhawmna kan han nei a. Sunday ah thlarau thilim che an hmu chu a zai hnawk mai a ni a pastor pawh kha. Chuan pastor pakhat a rawn kal nghal a inkhawmna ah khan a kohhran ah min hruai leh a, khatiang khan Delhi ah khan ka kal leh char char ta. Kan pastor pahnih tangkai deuh tak bik hi an awm a, falin kan inkawm a. Enge vision min hrilh rawn tia. Pathian a min pek chu India ram city ah hian crusade siam vek tur tih hi ka ti a ni. Crusade siam kan kan kal kual vek ang ka tia. Kan pui ang che Delhi ah chuan an tia. Chuan Delhi ah crusade kha an contact ta an organize ta. A senso chu helamah kan tum a. Delhi-ah khan nikum April ni 22 hnih thum khan crusade kan han nei a, Sanghnih bawr an lo kal a. Arvind Kejriwal-a Chief Minister worker pawimawh deuh mai pakhat hi khami crusade zingah khan lo kal a, Christian. Sanga crusade na in awm thei chuan Arvind Kejriwal-a ka rawn sawm thei ang a ti a. Mahse kan pastor ho khan sang nga ni lo a sing chuang daih. Kan Pathian hnathawk khan hmu ta a ni. Revival a thleng a dam lo an dam a, ramhuai pai hi thlarau thilim chenna ramhuai hi a inthup thei lo. Mihring chhung awm hian. A rawn inlar a, a rawn che a, an luak a tikhan khang an hmuh khan ti leh an duh ta a ni. Pastor conference nei la Delhi mi ho kan thian kan sawm nga za sawm nga vel kan ni theng an tia. Chumi zawh crusade lian zawk kan siam theng an tia. Hmachhawp kha min zawt a, chu chu ni chu pakhat. Dawt leh chuan Bangalore a kal ila ka ti kha Bangalore hun kohhran an lian ta a ni. Member sang khat te sang hnih aw sang sang khat ka tih sang nga te sing khat te sing hnih te an nei ni. Khulaiah crusade nei lai chu mipui kan tam ang ka ti ta a ni. Hu hu ka duh a ni Bangalore hu ka chak a ni. Kan pastor ten contact an nei tho sia. Kha kha ka ruahman ania mahse a hnu deuhah Delhi ami te bawk khan Punjab ah kal hmasa an ti a. Punjab ah Pastor Conference nei la Zali bawr vel Pastor an lo kal ang an ti. Khan chu Delhi a Pathian hnathawh an hmuh avang khan an cho khawp mai, an chak khawp mai kan Pastor te khan. Chuan Zali vel lo kal ta se zanga te a ni hial ang an ti a. Heng pawh zathum Zali ah Rek bung tai la. Pathian hnathawn hmu anga tichuan in puite ko khawm ro le crusade kan nei ang kan ti ang an ti. Punjab ah kal ila kan tam khawp ang an ti mipui. Chung te chu kan chhawp chu ni ta. Chumi zawhah Bangalore, Mumbai, Hyderabad heng zawng zawng hi i contact an nei vek ta Delhi a kan pastor ten. Chung chu kan hmachhawp. Kan tawngtai a kan dil mek chin. A va lo awm ve aw. E khai a bengvar thlak hle mai a chuti rual chuan hun kan nei tam lo a. Remchang dang te pawh kan la dap leh tur a ngai ila a tawp ber na atana zawhna kan zawh duh che chu nichin deuh khan Pathian atangin tihdam rawngbawlna thlarau thianghlim hriat khi kha i dawngin in sawi ta a. Nangmah kal tlanga Pathianin a tihdam te ti mai ang. Nangmah hmanrua hmanga Pathianin a tihdam hi an awm nual tawh em? Tun thleng hian i la kalpui em tih lai kha. Kan inkhawm a ti mai ang. Sawm pawh ni se. Ai tam te. Crusade ah. Dimapur pawh 20 October khan crusade kan nei a. Covid vang lai khan. Te Delhi pawh nia, UP pawh nia. Chuan UP ah pawh Pastor and Leaders Conference kan nei a. Chung chu lian deuh a nia. A teh deuh chu keimahni kohhranah khan ni ta mai a. Sawmsarih te sawmriat te za te pawh an nia. Sawmhnih te pawh an nia. Inkhawmna kan neih hi revival a rawn thleng tawp a. Revival chu thlarau thilim nasa taka chetna ti ta a ni. A rawn thleng tawp ta a. A rawn thlen hi chuan engmah ka ti vak tawh lo. Ka ding a, phone hian ka la kual thin. Video. Chu chu hei Facebook ah te pawh ka dah a, YouTube ah te pawh then chu a awm a. Tiang khan ka la kual tawp ta a. Revival a rawn thlen lai tak khan damlo an dam a. A damlo awm ang ang hi an dam fai. Zel ni ah chuan kan ngai. Tumah ka khawih ngai lo. A va ropui ve aw. Revival a thlen lai khan an dam tawh. Umm. A nih tak chu a van lawmawm ve aw. An inkhawm ve a, revival han chan ve te pawh chak awm leh hle mai a. Pathian hun remchang tha min la pe ngei tur a ngai ila. Hun chep tak kara inkawmna hlawhtling tak kan nei thei a, kan lawm tak zet zet a inchungah. I kal zelna turah kan duhsakna sang ber kan hlan che a, Pathianin hruai zel ang che tih kha kan han sawi ve duh a ni. Inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e aw. He, kei pawh ka lawm lutuk e. Thil pakhat aw. Aw. January ni 14 khan Zinga Pathian min bia. Aw. Lehkhabu ziak turin min ti a. Aw. Kum 2009 khan lehkhabu ziak turin min ti tawh a, bu hming pawh min hrilh tawh. Mahse ziak rawh min la ti lo a ni. Sanghnih tun kum 2023 January ni 14 zingah khan lehkhabu ziak tan tur chuan min ti a, ka ziak tan a. Chu mai ni lovin social media i Ṭan la tur ang khan min ti ta a ni. Tichuan, Instagram te siam ila follower ka nei awm si la, Facebook ah lah ka friend an tlem siah. WhatsApp group ah lah hian ka awm mang bawk sila min rawn at ve thin a ka leave zel a kei chu. Contact hi ka nei tlem si engtin chuan social media chuan tan lak dan tur chu ni maw ka tia a ngaihna hi ka hre lo khawp mai a. Ka awm ta tawp a nih chu. Tah chuan Chuti lai tak chuan min rawn kan ti hian min rawn kan in contact ta tlat a nih chu. In hnenah keiman social media hian tan ka lak ni lo Pathianin nangmahni hmang hian tan a lo la daih zawk a nih chu. Chu chu nia chuvang chuan kei tak hian a ni inchungah lawm ni. Pathianin a hmang chu ni ka ti. A van lawmawm ve aw. Kan lawm tawn nghah ngai ang aw Pathiana he lawmawm e. Awle khati zawng kha tun hun atana Pu Lawrence Rothangpuia Central Service kalsana Pathian rawngbâwl mek kan rawn kawm theih chu a ni a. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten thlarau lam malsawmna in chan kan duhsak a. Thli in zavai chungah kan lawm a, Pathianin malsawm vek cheu rawh se. Amen.